Cibai le vek ulai video pakhat ka in buat saya minute som pani zen mai ka record to nuwa athon thu hi ka han ngai thla chiang le dewa amero chu ale malo ni reng mai sia tu te mo phuat chop mai chu halo ni si in ka thinarim nutuka ka delete le ta vek mai ni ti chuan atak tak ngei ron lui cheu ka du box sia tuna ka video ron siam tu ro hi chu atak tak ani ta thunga ni minute som pani zet mai in buat sai tu ra hun ka man zong kha ka ui hle mai a engponi sera tuna mi hi chu hatak tak ani thunge kumsa zago somsari panga khani in meiche pakhat Martha Marty Peterson chu Moscow aron chuang kai hlol maya Moscow chu Soviet Union khopui ber hani heti hun lai hian kumsom thumo pa hania ani hi United States Embassy a thok tura ron kallani nge US Embassy a chuan buai takin na hathok thrina mase embassy a hathok anga lang chung si chuan Martha Marty Peterson chu CIA officer ani reng mai CIA chanchina CIA Moscow station a meiche case officer masaber hania ani malam hi chuan meichian lom ngai lo ti na ni Peterson i CIA agent ni tura thlang tu hi station chief Robert Fulton Jr. Robert Fulton chuan ani meichia ta chu KGB chuan anrin hlel lo ringin chulai chuan akko chowa Soviet Intelligence Service te bumna tan meichia chu CIA officer tan adani ani rengla taka chuti hun lai chuan KGB chuan CIA in meichia an roi du chu han lo ring lova intelligence officer narorum tak thok tura meichia an roi hi tun main an lati ngai lo ani wangin KGB chuan an ring lo ani Peterson i meiche om nem tak chuan Soviet Union chung aram laili tak maya chuan CIA na chu thatakin athok theyangem le KGB te po chuan chutiang meiche om nem chuan ati thei an ring lawa hemi ani awang hian Peterson i po chuan nasatakin a him pha bokani Martha Peterson chu meithai hanti la adik berang chu Moscow ron thlen vai hian apasal la suna apasal ming chu John Peterson ani ti chuan apasal nungzui chuan CIA na chu Martha Peterson chuan Moscow chuan aron chun zom don ta engponi sela tunge Martha Peterson ti chu hriati han tum don teang Martha Peterson mingpum chu Martha Jane Marty Peterson ania chuti ruarin pasal anei ma a alai a ming chu Martha Jane Deni ti ania sapo chun an pasal te nam ming an chom thina wangin Peterson ti chu a chom ve mai ni pi Martha Peterson chu kumsaka zaku somli panga mei ni somni pasaria piang khania kumsaka zaku somsari pathuma chuan CIA a chuan ron lut vein kumsak ni le pathuma khan a pension ve ta Cold War hun lai khan na thatakin a thowangin a lar ve hle chu a na tho chungchang chu tuna kan thlir le kan ngai thlak tur hian ngea apasal John Peterson nen chuan collation kallai atangin anin ngai zong trana chumin nuwa chuan John Peterson chuan US Army Special Forces Green Beret chu hazoma heta hian officer ani ngea chumin nuwa chuan CIA a lut lein officer ani chunzom kumsaka zakwa somsari pakhatatanga kumsaka zakwa somsari pani inkara khan ani nu pa chu Laos lama CIA paramilitary operation fangin anjina heta anjin lai hian John Peterson ate chuanna helicopter chu kumsaka zakwa somsari pani October ni sompakua ka thlak niin chuta chuan John Peterson chu haboral tani heti apasal aboral tak nuai hian Martha Peterson chu US lama chuan let lein apasal phubalak duin CIA chu zom ngei adu ta chuti apasal amai masak ber mai a han boral taka chuan Martha chu hatliek no pani ber mai mase hindom kun reng lovin CIA na chu thataka tho chho atum ta jok ti chuan CIA secret intelligence operation a chuan din mun lau thonom tak taka te dingin a na chu thatak tak chuan athok chho ta ne khatia pi Martha Peterson in Moscow ron thlen khan CIA ho be sena chu a thon lo hle maya KGB te chuan an lo ring hle lo reng en thatu ani an ring lowa en thak po ani chun zom talo atlang pui thuin Moscow a
American mi an ron thlen hi chuan huneng mo chen chu KGB te chuan en thatu ani takin ti in an zui uluk le thina ma sepi Martha Peterson i ve thungero chu KGB te chuan rin hlel oma ruat lovin an en thlave talo ani hetiang ani wang hian pi Martha Peterson i chuan Russia ram chung chu nasatakin afang kual theya adu dan danin azin kuala azalen vio mai chu taka chu CIA ho tan chuan thil tangkai tak mai hani sia ma se KGB hoina an en thalo ti a hre chung chuan pi Martha Peterson i chuan nuam ati ngai chuang lem lo a him lo po chu a hre chiang ngai chuang lova zui rutu an om nge om lo ti chiang tumin a thei to pin a be train chuti zalen taka Moscow khulaya awa vel thei wang chuan CIA chuan ti tur poimo tak mai chu han peta Moscow a hian CIA chuan secret agent Trigon an ti chu an da a agent Trigon an hena chuan Peterson chuan an thuruk te chu avahlan thin don ani he agent Trigon a han ti hi a ming dik tak chu Alexander Ogorodnik ania heti hun lai hian CIA chuan Soviet sarkara en thatu an nei poimo tak mai hani ma se sarkara chuan din hun poimo tak achel lem lowa hetiang ani wang hian an duang chuan information po andong chak thei chuang lo engpo ni sela pi Martha Peterson i chungchang kan hretoa Ogorodnik a chungchang chu kan hriat ve angai tlat mai Alexander Ogorodnik CIA agent Trigon a anti chu kumsa hazaku somthum pakua November ni som pakhata alo pianga Soviet sarkarin ramdanga nathok tura ada ania Sevastopol Soviet Union a lo piang le Selian nin lekha thiam theve tak mai hani nakina chuan Soviet Union sarkar chuan roin Soviet Embassy Bogota Colombia chuan anda ta heta omlai hian Colombian Intelligence Service le US Secret Agent te chuan andor trantani kumsang hazaku somsari pathuma chuan Bogota Colombia Ogorodnik chu a oma nikhat chu Turkish bat ati line CIA officer pakhat chuan aron panta chat mai heti lai hian Alexander Ogorodnik chuan towel chau chu halo venga CIA officer local chu mak ati mel hle chuti alo en hauta ka chuan CIA officer chuan a chungchang tam tak an hriat thu a han hril tong mai Ogorodnik chu khosak hau tak zet mai ania CIA officer te chuan a chungchang hrene so viau khothlang ho khosak dananga nuam sataka khosak chu anuam ti zong ania restaurant a han cholte khoimolaya inti limnam huna han lam chu zak te chu nuamatia tin mechia te na han len ho vel po nuamati viau mai CIA officer chuan i chungchang tam takhi kan hria i om dan zong po hi kan chui vek bok hetiangai om reng chuan Soviet lama in putel anlom lo ngotang a han ti te a ani reng la taka Ogorodnik chuan Soviet Union a chu san nuwa chuan nuama chen ane ngota Colombia vela chuan party na mun tam taka oma nomsip bol na muna chuan Ogorodnik chu a teilut ve fo thin siane chutiang ani wang chuan Colombia omlai chuan bialnu anei tatlat maya a Colombian bialnu chuan arai thu ala khille tasanghal ti chuan thang ok ang main atang tareng maya a hmalam hun tur chu hangai tua aril ruwa ha thin hle ani nupui nei lai ani ya a bialnu chu arai boxi chuan engtin chiange hmalam hun chu a chin felta kang le hmalam hun tur angai tua aril ruwa boeni poisa tam tak chu nei sela chuan a Colombian nula po chu a thlemlung oi thei nge yanga ma se tuna chuan chunu thlemlung oi tur chuan poisa hani tok silo chung thu zong chu CIA officer chuan a han soipuya chuta offer peta CIA officer chuan kan thuanga hiom don chuan i har satna zong ching fel thei turin poisa tam tok tak kan pe chenga khothlang rama hian idu danin inung theyanga Soviet rama in ho tu te chuan anron chui chuak hau lawang che kan veng him don che ani tin an thlem tran ta ni chutia CIA officer ten poisa te ven him na te le US citizenship an pek tur thu te han tiam ta ka chuan
Alexander Ogorod ni ka chuan an thu zom mai chu train a hreta ni chu tianga han ti sak thei ani chuan secret document tam tak chu CIA ho hna chuan a hlan chonga Soviet Union diplomat ani angin Soviet thuruk tam tak chu a hre thei dona Soviet sarkarina ramdang asum don puidan tele inremna asiam puidan zong chu a hre tur dik tak ani boxi hetiang ani wang hian Ogorod ni ka chuan I helovin an ruhmanna chu ha pomta hetianga harsatna anei baga hian Soviet ho system chu adu lowa communist in enkol dan chu a khamina kham hluah khothlang lama zalen taka om chu adu ani zalen adua nun nuam zoka nun adu Soviet Union chu san chu ha nial reng lo ti chuan CIA tan baka Colombian Intelligence Services te tan chuan tho a hin huam ta Mase ngendu pakhatane abial nu ti lungoi na tan chuan poisa tam tok tak a phuta a falo piang tur tan po sum tam tok takang yet bok chu baka atana himlo huna Soviet chu san vata United States ta ron khosak chu hadua CIA te po chuan an rem ti sakta ti chuan chol karing awazat chu Ogorod ni ka chu Colombia hotel pakhata chuan training how tak mai paltlang tirania en thlang na thok tu ten harsatna tam tak an to thin te chu tem tirania chutiang na how tak le hlaom taka po a him theina turin CIA officer te chuan training an peur sun view mai dead drops anti mai mandan te chu han zir tira dead drops ti om zia chu en thatu le athuruk pe tu te chuan khoi mulai muna an thuruk te chu anin hlan chong dona ma se chu an thuruk in hlan chon te chu mai chana in hlan chong lovin tu zok emo chuan anda anga chulai muna chuan agent pakhat churon kalin athilda chu haron la anga chutiang chuan mi hriat hau lovin anin bedon ani chutianga an ti lo chuan mai chana anin mu fo mai chuan KGB ho chuan an ring hlel mai don sia ti chuan dead drops an ti mang chuan in biak an tum don ta hei baka hian secret writing technique an ti mai aruk theyang bera midang te hriat lawa thuzia dan te thalak na te takte miniature spy camera an ti manga thalak dan te han zir tira tin chu baka ama ron betu turemo thuruk ron betu turemo ne na himdam taka anin biak dan turte han zir tir bokane chu mai chu han la zir tir lo boka en thlak ani le ni lo hriat theina tura thilpoimo tam tak an zir tira ama zui tu te pumpel dan te zir tira ni bok din mun hlo thonom taka adina che dan tur zir tira ni le zel Ogorod ni ka chu le khathiam the tak mai le mi fing tak mai ania natural spy anti hial trin ang chu ani chutiang mi te chuan thil lan zir thiam sam ema an na chu a train an film khur thiama han rin tlak view bok a training chu thattakin a paltlanga a na po a travel ti CIA te chuan an hria ma se thil poimo tak mai halo thlengta Colombia ati turom angang te chu a thlon zo taveka ti angai le talowani an thuruk hria du tak mai chu chuizui angai le tasilawa an operation manatan chun poisa tam tak CIA chuan an seng thlona information mu mal engma mu chu an nei ta box silo CIA tan chun chan na satakania tin reilo te a Ogorod ni ka chu Moscow a chun an la transfer zui le ta ngal hetia Ogorod ni ka Soviet Union a alet le ta nuwa hian Global Affairs Department of the Soviet Foreign Ministry a chuan na pe kania he department hian Soviet le ramdang te in kungkai na chu an na ber thin chu tak chu CIA ho du chu ni CIA ho chuan Soviet Union le ramdang in kungkai na chu an hrechiang chaka mase soita kangin Ogorod ni ka chu high ranking official ani lemlo hetiang ani awang hian an report te chu du thu samin an dong thalhei theilowa mase tumchuan kong om thei zel mai ti chuan diplomatic cables and report poimo tak te chu Ogorod ni ka chuan anei thei ta ne chung a document ron ruk chu atang chuan CIA te chuan Soviet Union ro man na zong chu han hre theya ramdang te ne na anin kungkai na po an hre thiam chhota Soviet Union foreign policy te international strategy te chu US sarkar chuan a hre thei ta zel mai ni mase kan soit fo thin angin mundanga tanga
Moscow aron let le te chu KGB te chuan uluk takin an lo en thli thlai thrina hetiang ani wang hian an mi le sa an diplomat nge ogorot dikapo chu KGB te chuan an en thlauluk le thlaiang moza chu CIA te chuan ogorot nika chu han bengam lova chu an biak ngam lo hun chung chu cooling off period an ti ve ani ogorot nika chu Moscow aron thlen hnu thlaiang moza chu an en thla kan ti to kha huneng mo chen aliam le tak nuwa chuan finfiana engma an nei tak lo wangin KGB te chuan an en thla talova chuta chuan CIA chuan an bengam ta chawani ti chuan an agent poimo tak mai agent Trigona chu an tinung tram ta chuti agent Trigona an han biak taka chuan dead drop kaltlangin ogonrot nika chuan a document thalak te chu CIA ho hena chuan a ron thona chung a thalak te chu manager camera manga alak te chu han ni chung a document ron thon te chu a hlu vet le maya Soviet Union sarkar tan chuan chan na rap thak takani chuti lai vek chuan Martha Peterson i chuan Moscow chu kumsanga zago somsari panga chuan a ron thlenga agent Trigona na chuan in betura ti anne kan soita kangin heti hun lai hian ogorot nik chu CIA ho chuan Soviet Union a an bungro nei hluber chunia atelo chuan seramu han thur zo lo ani an mi le sa ten ogorot nika han hnai chil veo chuan KGB ho chu han tiral khel mai don sia chutiang ani wang chuan Martha Peterson i chu CIA agent te chuan America tangin an cha chuka KGB te chuan an rin hlel lo an be se ang ngein an lo ring hlel lo tarenga atira chuan engkim mai chu hakal tluang view mai mase kum sanga zago somsari paruk kum tira chuan boina chu ron lang tranta February thla le March thla chuan ogorot nika chuan a him thu chu CIA ho hena chuan a thon thei talawani a thuron thon dan chu hadang lam taryo maya chu chuan CIA ho chu hati buai tatlat mai Peterson chu agent Trigona betur chuan dead drop lama kaltura ti ania ogorot nika tan chuan pa case enga mo hi hakenga chu a bom te a chuan manager camera te roll film tele message te han hnuchia chuan thilken chu film khur taka duan ania alan dan mai chuan cigarette bomb chia pai mai hi ang midang tan chuan cigarette bomb chia moti mai turania ma se ogor nikatan chuan chu thil chu hriat tirna thatak ani thung Martha Peterson chuan kholte takte chu a call reng thina chu call chuan KGB ho radio in biang na te chu aman vek theani abul hnaya KGB ho an omlo ani ti chu ha hreta thileng kim chu apa ngai vek ti a hrebok chuta amison chu hlotling takin akalpung theidon ni in a hreta ma se a thilda chu ogorot nika chuan aron lata reng lo mai nakina chuan Peterson i chu ron let lein a thilda chu ama zok chuan aron lata ada reng chuan midang in an mu a hlom box sine thilom zia chu a hret hiam lo hlea engwain nge ogorot nika chu aron lan lowa a thilda chu lak lo CIA te po chuan ogorot nika chu han bet hei ta reng lo maya ti chuan dead drop a chuan in biak tum le in ain biak ni tan chuan kumsanga zugo somsari paruk jun ni somni pakhat chu han ruata ogorot nika pek tura an thilken chu thing tuluang korongkara hian anda achunga chuan fountain pen pahni om fountain pen pakhat zok chu manager camera ni in thalak rukna nia mase pakhat zok chunga chuan thil thalo tak mai omani Colombia tranga Moscow akaldon lai khan ogorot nika chuan CIA ho hena chuan cyanide bum chu hadila chu tur adil na chan po chu engdang wang ni lovin KGB ho in an man pala an soi sakrep chu hlawa chu wang chuan an man main cyanide tur chu ei mai haduani an dop chiam chuan ain puan mai chu hlau sia chu ai chuan thi chil mai chu du zok atira chuan CIA te chuan adil na chu han pom saklova tu te mo in ti hlum na tura tur han pek ringot mai chu train an shelowani ma se ogorot nika chuan angen thlut pai sia chu baka an pelowani chuan operation chu chua sana te chuan avaw vel box sia refe mai anin niara an ngai dang te han soi nuwa CIA ho tu te chuan cyanide capsule chu pek mai train an hreta an man pala na tak tura an soi sakre pai chuan
inti lum tir mai chu khongai na thil jok ni an ngaya ani reng la taka na tak tura hun rei tak indop tirai chuan inti lum tir mai kha thil tha jok chu ni ti chuan cyanide chu pen pakhata chuan anda chu pen chu a han se na deuh chuan cyanide tur chu aron chu kanga reilo te a se tu chu ha thimayang Peterson chuan a bom da tur chu drop site a chuan avada ta chuta ogorod a chu ron langin an bom ron da chu halata CIA ta na hathil ron ken po chu ada na tura chuan ada boka ogorod ni ga chu haron chafim khurvio mai athil ron da chu bom hute bom che a chunga hian ada chu bom hute bom a chuan thil eng deuh diai luai hi halo oma alan dana chuan tu emo luak ni mai om takani chu tiang thil mutu chuan chu thil chu an uluk lo vio mai thei rin hlel ngai na po om lowang ogorot nik chuan a thil tur chu a han la a han en fia a chunga thil om chu a mu taka chuan a zam ve hle a tira chuan a tal boi dewa pen te chu a han pai bo le ri ma se min an ring hlelang ti a hlau le box si ni om takania angai thalo chuan CIA te chu biain zui ruk ani le ni lawa zota CIA te chuan a himani ti an hril tak nuwa chuan ogorot ni ga chuan pen dang chu adil le ta ne saka zakua som sari paruk le sari chovela chuan uluk takin anin bia information te po anin hlan chong nual mai Soviet Union rama chuan classic chu na hle thina vura sur sung sung thina ni chu classic kovo chuan ogorot ni ka po chu a met chaw em niang January ni som ni pakua kum saka zakua som sari pasaria chuan Peterson chuan dead dropa chuan thilin thleng pui turin ogorot ni ka chu hawapana chumi truma po chuan ogorot ni ka chu haron lang le tatlat lo mai voi tam tak chu tiang chuan aron lang flow fo thina CIA te po chu han mang ang vio mai an thu hnuai om mani sila han du dan danin an va po ngam bok silawa heng te ni wang hian CIA lam te chu an ril ruwa ha to vio mai ni ogorot ni ka chu an man ta nge nianga a thuruk chu an hre chuk ta ni zokang chuti ani chuan an operation chu ha zo ta ti naim niang ma se an la beidong tu chuang lova ogorot ni ka chu biak shram an tum ti chuan an be tlaut nuwa kum sanga zugo som sari pasari April thla chuan ogorot ni ka chu han va bet hei ta shrama ogorot ni chuan an tan chuan thil poimo tak mai alo hlan nge ringin a thil da te chu an han honga ma se an ring hlel tar riau mai ogorot ni ka kutziak te chu a kutziak ang talo vio maya tin a thalak te po chu nidang ang lo tak main a fi alovin a lak dana mu mal lo vio mai bok ti chuan CIA expert te chuan chu thil chu tu te emoina an siam chop ni in an ringa KGB officer te chuan ogorot ni ka lem changin chu thil chu an ti ni in an ngai ta KGB officer te chu alem ron changin an ron kal ni in an ngai ani ma se chu ti an ring hel chung chuan CIA te chuan biak po le sham chu han tuma heti hun laya Moscow station chief Gardner Hathaway chuan anau te ho chu an agent kalsan lo turin atitlat mai nie an agent try gona chu ti mai maya kalsan chu US chuan atum lo an mi le sa ang ani toa an tanarin takathok ani awangin an duat ve ngai ni ti chuan CIA te chuan ogorot ni ka chu message an thona hetianga message an vathon thin na hi shortwave radio broadcast an ti maya chu tiang chuan radio mangin CIA tele ogorot ni ka te chu hanin be fo train ma se tun lai te anga chiang taka hanin biak thei ngai na hi haom lowa kum saka zugo som sari chobor velani ti kha hretaila chu hun lai chuan eng point thiam na sang ma sela America tan meu po thil ti zung chu aul sambik lowang CIA officer te chuan dead dropa aron kal le theiani chuan signal lo hnu chia turin an tia chu signal chu naupangin kong an cross na tura an siam kothlera sign an siam bula chuan rong sen lo ta turin an tia ti chuan kum sanga zaku som sari pasari July ni som panga chuan Martha Peterson chuan July mun chu hawa panta chuta chuan chin chiana chu awa mutangeya ma se ni dang ang lo riewin a hretlat mai a chin chiana siam chu alang fi em ma tin alien em bok
thu ziak te chu a fia le lutuk bokani chu thil ni dan phunga ni ngai lowa ogorot ni ka chuan signal te chu halo da ve fo thina ma se a film khur thiamin chu tiang anga mi mu mai ol sam tur chuan ada ngai lo alan dana chu signal da tu pa chu a film khur lo riawa shesa a chu tiang ti chu a ang rio bokani Peterson chuan thang ani nge ringa ti chuan CIS station a ai sang jok ne na chuan thil thlen dan chu ha report a arin hlel na thu a soi chung chuan hathawai chuan chu thil chu lakal tlang pui turin thu alaran pe shramani Martha Peterson te chuan ogorot ni ka chu biak to ri lo mai chu handua film khur taka chet la kan du ma se hathawai chuan US sarkarin an agent akalsan ngot tur chu hangai ngam big box silo Nikhat chu Peterson chuan embassy a na te chu dan pa ngai na lo thok mol mola chumi nuwa chuan CIS station a chuan an ruam man ate en fi turin avakal chutarang chuan in lama chuan a hong tlanga nidanga ain thuam lai lo angin ain thuam ta a thom no te chu in bel sok sokin a radio receiver chu a thom no kara chuan ada a tin earpiece chu a thom no kara tho chuan ada bok khothim to nuwa chuan kholaya chuan a chuaka a thei topin mi dan zui lo chu ha thli thlai reng bok chutia film khur taka akal nuwa chuan drop site chu hawa thleng ta a chulai mun chu Moscow River a railroad bridge chuani aom na bulmaya chuan lunga siam towar pakhat te takte mai hi oma a thil da tur chuwa chuan poisa te camera te takte le message chu ha om ti chuan le sira stone pillar bula chuan tukver te takte mai hi a oma chumi chuwa chuan a thil ken chu hada ta zal mai ni a thil da chu mi na an hriat theilona turin alkata khon anga siamania chuta chuan message in hu chen Russian tongin hetiang hiana in ziak thianpa thuruk dangin ei le ta he poisa hilala thil hu tak te po hi lang che a bak zong ero hi chu luya hian paila zui ruk ini le ni lo kan hriat lo wangin film khur taka che turin kan du che ni ti chuan ziaka ogorot ni ka chu US lama pem ngal mai tura an du zia an ti lana po anima na zandar som le chan vela chuan Martha Peterson chuan a thil ti tur chu hati sawa le tang chuan a chuk thata ni chuta arelo te a chuan thil dik lo alo om ta Peterson chuan le akal san don mek lai chuan KGB agent pathum te chuan ama chu han ron chel ta chuta a in bei boi ta ni Martha Peterson chuan pakhat chu akapa chuan a han peta atlan chuk thei trap dia KGB ven chu ron thlengin agent dang chuan ron thlen bela ani chun ron man ta ne chutian man ta ga chuan an han dapa agent te chuan a radio receiver te chu an hmua tin chu baka leya athil da te po chu an hu chuak ta vek mai Martha Peterson chuan an operation chu a zota ani ti a hria agent try got na po chu mu chu ani ta ti a hrethiam tabok ti chuan Martha Peterson chu KGB agent te chuan dim lo bak sakin an mana Lubyanka KGB headquarter a chuan an hruaita chuta chuan an dop zui taboka hetian dop lai hian Martha Peterson chuan US embassy te mile sa te chu omve adila adil na chu KGB headquarter lam chuan an lo phal sak ve mai hetian dop lai hian State Department official te po chu hanom ve ni KGB official te chuan ogorot nikatana an thil ron da chu an han honga a chunga message te chu uluk takin nan chiar tabok hetian dop lai hian tharuman manglova Martha Peterson chu kutla kanilo zankhat chu headquarter a chuan kolnin a hnuwa chuan an chua chutiang chu Cold War hun laia an en thatu te an mana an ti dan chu ani ve rengani ti chuan Martha Peterson chu persona non grata tia puan ani ta chumi omzia chu Soviet Union a voi khat ma aron kalle to turani lo ti baka Soviet Union chu a chu san turani ti na ngani ti chuan Soviet Union thuang chuan chau tak mai le rilruna takin Martha Peterson chuan Rasiram chu chua sana ogorot ni ka chungchang chu engma a hretalo ogorot nik nen chuan mai chana voi khat ma anin mulova ma se kumni chung zet mai chu thuruk an loin hlan chong to a anin ngai na to phian mai Martha Peterson chuan chu tianga hun rei tak aruka abiak thin ngei mai chu a chanchin hrelowa a han kal san tamai chu a hrethiam lo ani
CIA te po chuan agent Trigon chu abo hlen ta ani ti an hria ma sia chungchang eng ma an hrelo hun rei fe lian tak nuwa chuan CIA te chuan ogorot nika chu Marta Peterson an man ma thakhat liam ta khan athi ti an hreta ogorot nika chu Czechoslovakia lam mi tonglet tua CIA ten an man chuan alo phat sanani ti an hreta ko char le anupui hana te chu Soviet tana en thatu an lo ni reng mai ani hian CIA chunga chuan na an thok boxia United States ta khosain Soviet hotan en thak na an thok ve reng ani ko char chuan CIA tan chuan document tam tak baka Russian trong tam tak chu alet ling thina hetiang ani wang hian information poimo tak tak chu ko char chuan a hreve fo thin annu pa chuan Soviet Union tan aruk theang berin an lo thoka annu pa wang hian CIA agent tam tak chuan an thi pha an operation tam tak chu a hlo cham pha bokani kal ko char chu kumsanga jugo somriat palia New York a man nania tan ina huneng mo chen atan huwa kumsanga jugo somriat paruka chuan zela trangin chu ania achan po engdang wang ni lovin United States le Soviet Union chuan an agent zela tang te chu in thleng an duwa in remna siamin an in thleng ta ani po chuan a him pha ta ne ogorot niga thi dan chungchang hi chiang taka hriat a om lova ma se a hnuwa KGB officer pakhatina thilthlen dan a soidan chuan ogorot nika chu kumsanga jugu somsari pasari juni somni pakhata a apartment a an mana ti chuan thu zo fi turin KGB chuan an headquarter lama chuan an hruai ta ne heti an man hun lai le an dop hun lai borvel hi zinglam dar ni borvel ania ti chuan KGB agent te chuan an dopa an hual ta trap mai a in puan na chungchang chu ziak turin an tia KGB te chuan an tur boka chuti lai chuan ogorot nika chuan pen le paper a dil ta ama fountain pen ngei mai chu hadila chu thil chu dokana chuan a om reng siani chu pen chu KGB officer te chuan uluk takin an han cheka an han chek chian poin thil hlawm engma an husilo chumi ni wang chuan pen chu KGB officer te chuan ogorot nik chu han peya ogorot nik po chuan thu chu aziak tan ta chutia thu azia lai chuan azam mel ema reilo te ya pen chu ase ta achunga cyanide capsule chu se kein adol ta ne chutia cyanide ase ke vele chuan ataksa chu aron khur ta chiam maya chera chuan mumal lo taka thuin aka tang chuan thil phuan aron chuaka KGB officer te po chuan thil thlen dan chu an hrethiam ngal aka chu keu anan tuma ma se atlai lu tuk to agent Trigon Alexander Ogorot nika chu haboral to ne ogorot nika hanchan tamai chu CIA tan chuan chana nasatak mai ania United States le Soviet Union in lai chin na po ati chhenhe view mai tin chu baka US intelligence operation tam tak chu ethil hian ati sukuk boka ogorot nik chu CIA te chuan an sun na sahleya an ring thina achunga chuan rin na an ngat na sain an ngai sang bok thina nia ma se chu tia hun lo taka khovela lo chu santa mai chu an hrethiam lo hle ani Marta Peterson leilei chu abang bowa ogorot nika chu kan soita kang khan mai chana a mungai lowa ma se kum ni zet atho dun pui to ni wangin angai na pan to athina chun mo phurtu ve deu roin nain hria ma se nuwa CIA agent zingamin a phat san ti a hriat tak nuwa chuan a in thiam lo na te po chu ha nep ta khatia Marta Peterson i Russia ramatranga no chu ani tak nuwa khan USA a chuan let le in kumsang ni le pathum thleng chuan a hna chu thatakin a thok thun zom ta kumsang ni le som pathuma chuan le khabu chu publishin chu le khabu ming chu the widow spy ti ania chuta chuan ogorot nikane na an tho dun dan chungchang te chu chiang takin azia kani ani hian ogorot nika chu aza ema hero ani hati hial mai ti chuan American en thatu CIA te chuan an agent chuanom tak mai Alexander Ogorot nika chu han chan ta ma se ani ringot lo po hi agent tam tak chu an nei ngein arin omboka heti hun lai Cold War hun chung hian agent tam tak chu an manin an thingei poin arin ombok ole tunruma tan chuan kan kes chu kati zong kanile phor mai sela pathin remati chuan video dang nen mule thui kan tum do nia